Zanin an sawi tura Lalpan min pek chu ringtu tawngtai rawh tiin kan insawm dawn a. Ringtu tawngtai rawh tiin zaninah hian kan insawm dawn a, thlarau thil inpuihna kan dil dawn a ni. Pathian thu hmun khat ami i lo chhiar ang. Johana bung 14, chang 13 leh chang 14 na. Johana bung 14, chang 13 leh chang 14 na. Isua thu min hrilh a ni. Tin, ka hmingin eng pawh in dil apiang chu ka ti zel ang. Pa chu Fapa avanga chawimawia a awm theih nan, nangnin ka hmingin eng pawh mi dil chuan chu chu ka ti zel ang. Eng pawh Isua hminga kan dil chuan min tihsak tur thu hi a sawi a ni. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Unautu Setana hian ringtute a beihna hmasa ber leh ringtute nunah tihchhiatsak a tum lian ber chu nung taka i tawngtai theihna hi a ni. Nung taka Pathian i biak pawh theihna hi a ni. I hna a ni lo va, i rawngbawlna kha tihchhiatsak che a tum hmasa lo. A beih hmasak ber leh tihchhiatsak che a tum lian ber chu nung taka Pathian i biak pawh theihna, i tawngtai theihna nung kha a ni. Setanan Frederick-a hi min tihchhiat tum ta se, Kar leh Maryland-a kan crusade tur te, a lehpek kara Indiana Police-a kan crusade tur te, kan rawngbâwl lehna tur hi min tihchhiatsak a tum hmasa lo vang. Min tihchhiat sak a tum hmasak ber zawk a chu ka tawngtai theihna nung hi a ni ang. Tawngtai theihna nung ka nei tawh lo a nih chuan eng ang pawhin crusade mah ila sual ram ka chhiat tak tak lo. Eng ang pawhin camping mah ila Pathian ram ka zoh tak tak lo. Chuvang chuan Setana hian a hminga rawngbawltu i nih hi a hlau vak lo. Kohhrana chanvo i chelh hi a hlau vak lo. Chutiang rawngbawltu chu keini ho zingah hian kan tam lutuk. Setanan tihchhiat sak che a tum lian ber chu Kohhrana i chanvo kha a ni lo va, i rawngbâwl lehna tur pawh a ni lo va, i nuna a beih leh tihchhiat sak a tum lian ber che chu i tawngtai theihna nung kha a ni. Engchen nge Setanan i tawngtai theihna nung kha a tihchhiat sak tawh che? Engchen nge Setanan i tawngtai theihna kha a tihchhiat sak tawh che? Mizoram buai lai khan tunah Myanmar a buai em em a, Mizoram pawh hi a lo buai vak tawh thin a, hetah Pu Muante te chu khang hun laia Mizorama seilian kha an ni a, Vai sipai nen kan inkap a ni, kum 20 kan indo a, chumi hnuah chuan Vai sipai Mizorama lo kal zinga mi kha ram buai reh tawh hnuah Mizoram a rawn zin leh a ti. Mizo tawng a thiam tawh bawk sia tih tih hi nuam a ti em em mai tih chu Vai sipai chu he thil hi sawi thin a ti alawm. Mizo sipai ho nen kan indo tak tak lai chuan Mizo sipai ho min kahna chu thip duh thak thak tak a ni a ti hian ti. Mizo sipai ho min kahna chu thip duh thak thak tak a ni hi a tia. A Mizo tawng thiam chiang lo emaw hi an tia, an zawt chiang a an tia alawm. A thiam chian loh vang a lo ni lo. Vai sipai leh Mizo kan inkah khan Mizo khan silai kan lo nei tlem sia, a mu kan lo nei tlem sia, kan indo tak tak kha chu sairu kherh ten kan lo per thin a, a then chuan lung ten a lo vawm thin a ni. Kata vai sipai a va fuh khanin an thih phah lo, an liam phah lo. Mizo sipai ho kahna chu thip duh thak thak tak a ni. Kha ti chauh mai ni. Tawngtaina nung kan nei lo a nih chuan kan rawngbawlna hi Setana hi a tlawm phah lo. Nu ho hmalakna te, thalai ho hmalakna te, kohhran hmalakna te hi Setana hian a thip a ti a, a tlawm chuang lo. Chuvang chuan he kohhran hian in rawngbâwl dan inthlâk ngai ka ti lo. A ngai reng hian kal ula, tawngtai thil tih theihna lo tel rawh se. Chu chu a tel a nih chuan kan vawikhat rawngbâwlna hian sual a ti tlawm zel dawn. Setanan tihchhiat sak che a tum lian ber chu i tawngtai theihna nung kha a ni. Lo in la lut rawh aw. Ka tlu kan tih te, tunlai chu ka chak lo kan tih te, kan tluk hma daih hian eng emaw chen ah khan Setanan kan tawngtaina min tihchhiat sak daih tawh. I tawngtaina tihchhiat sak tawh vang che lawm awlsam te te i tluk reng. Awlsam te te i chak lo reng. Harsatna rawn thlen lek a i beidawn reng a chhan chu i tawngtai theihna kha hmanah a tihchhiat sak tawh vang che a ni. I nunah hian thil danglam a lo thlen a ngai lo. Harsatna ngai chiah pawh tawk la, i tawngtai theihna a lo thleng leh nih chuan Stephen ang khan lungin deng sawk sawk che pawh ni se, i hmelah Lalpa Vantirhkoh hmel a lang chhuak dawn a ni. Chuvang chuan Setana hian eng chen nge i tawngtai theihna kha a tihchhiatsak tawh che. Ringtu tawngtai rawh. Ringtu tawngtai rawh. I inkhawm lo ka ti lo, i zai lo ka ti lo. Ringtu tawngtai rawh tiin kan insawm a ni. John Ramirez, Thalai ten in duh leh lo chhinchhiah ula, rawngbawltu ah chuan ka ngaihsan em em a ni a, John Ramirez hi Setana be thin a ni a, mahse a piang thar tawh a ni. John Ramirez an a sawi chu Setana kan biak laia a ti, Kohhran tih chhiat kan tum dan chu a ti. Pawn atang kan sawi sel lo, pawn atang kan bei lo. Chutiang a nih chu an chak sauh zel a ti. Mahse Kohhran kan beih dan chu Setanist, Setananik te zingah khan Kohhrana inhmang tur hi kan tir lut a ti. An active em em mai a, theihtawp an chhuah bawk a. An active em avangin a tawpah chuan Kohhran Committee member, EC ah te an lut chho ta a ti alawm. Tichuan leh tah chuan Kohhran ngaih pawimawh kan thlak tir ta a ti. Kohhran chuan chawnghei tawngtai te, tlaivar te a Pathian au thin tur a nih laiin activities dang, program dang, tha ve tho dang hi kan ngaih pawimawh tir a. Kohhran chu activities dang, program dang, tha ve tho dang lakah a inhmang ral vek a, chawnghei tawngtai a nei peih tawh ngai lo. A tawngtai tlaivar peih tawh ngai lo. Chu Kohhran chuan tawngtaina nung a neih tawh lo vangin Pathian a be pawp thei tawh lo va, a hlawm tawh lo va, biakin nei tha mah se a thi telh telh a ti nih chu. Chu mahse he Kohhran ngei pawh hi in la tawngtai thei em tih hi ni ka zawh che u. In la tawngtai thei em? Tlaivarin Pathian he Kohhran hi in au thei em? Chawhmeh tawngtai Pathian a au them. Nge program dangah kan inhmang ral vek. Activities dangah kan inhmang ral vek. Kohhran chuan tawngtaiin Pathian a be pawp thei tur a ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu Kohhran thil tih theihna a ni. Setana hian min tihchhiat sak a tum lian ber chu kan tawngtai theihna zel hi a ni. Kan tawngtai theihna zel hi. Khawvela rawngbawlna sang ber ka tih chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Unaute Pathian thu ka sawi thei ang tih hi ka naupan laiin kei ka chhungten min mitthla ngai lo. Ka thanlen dan Lalpan rem a tih chuan zan dangah ka la sawi ang a. Ka naupan chhoh lai zawng zawnga harsatna ka tawh chu ka lei hi a tawt a ni. Lei tawt kan hrethiam ang chu maw. A tawt tlat avangin ka duh ka sawi chhuak thei lo va. Ka thiante min biak pawh ka chhang let tha thei lo va, school ah pawh harsatna ka nei. Kan zirtirtu ten chhiar tur an tih ka chhiar ve thei lo va, min biakin ka chhang thei lo va, nuihzat fiam tih duh dah tawka sei lian thin ka ni a, ka tawng chhuak tha thei ngai lo va. Pathian thu sawiin ai uak a rawn thleng ang tih ka ring ngai lo. Ka lei hi a tawt tlat thin a ni. Nimahsela chung ka lei a tawt lai pawh chuan ka thinlunga ka pai thin chu miin ka thusawi ngaithla duh lo mahse, An tana ka tawngtai sakna chu tuman an hnawl thei lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zoram mipui hian USA a kan unaute hian ka thusawi ngaithla duh lo mahse an tana kan tawngtai sakna chu tuman an hnawl thei lo. Khawvela rawngbawlna sang ber chu tawngtai rawngbawlna hi ni tih hi ka vawng thin a. Tawngtai mi ka ni. Mi hian eng angin nge min hria se ka duh tih hi min zawt se, thuhriltu ni. An rawngbawlna dam lo an dam thin tia min sawi ai pawhin Frederick-a chu tawngtai mi ni tih hian min sawi se ka duh ber. Tawngtai mi ka ni. January ni khat a nih apiang te hian kum sawm a tling tawh. Zana December ni 30 thum khat zan kan tlaivar a nih pawhin ka mu lo mai. January ni khat a nih chuan tlangah ka lawn a. Aizawl lan zau theihna hmunah kan ding a, kan team hian ban kan phar a, Lalpa kumin ah hian zo hnahthlak te khawvelah i thlarau hnathawh rawn thlen tir rawh. Sual hnathawh ai chakin i thlarau hnathawh rawn thlen tir rawh tiin ban kan phar thin a, mi zawng zawng hian kan thusawi an ngaithla duh lo. Mahse kan ram leh hnam tana kan tawngtaina chu tumah min hnawl thei lo. He sap ram kan tih ah ngei pawh hian in thusawi engah mah an ngai lo mai thei. In thawhpuite, in zirpuite Pathian tur hrilh tum mah ula, engah mah an ngai lo mai thei. Nimahsela an tana in tawngtaina chu tuma'n an hnawl thei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. In tu leh in faten in thu tha hrilh engah mah an ngai lo mai thei. Mahse an tana in tawngtaina chu tuma'n an hnawl thei lo. Setanan eng chen nge i tawngtai theihna kha tih tawp sak tawh che. I nu leh pa chu thu tha i hrilh thei lo a ni maithei. Mahse an tan i tawngtai thei. Eng chen nge Setanan tawngtai thei lova a siam tawh che. Khawvela rawngbawlna sang ber chu tawngtai rawngbawlna hi a ni. Ropui ka ti em em mai chu Sodom leh Gomorrah khua Pathianin a hrem dawn khan Lota chu a van tirhkoh te a tir a tiro. A chhan chhuak tawp mai ni Pathianin. Engvangin nge Lota kha a chhan chhuah i lo en ngai em? Bible kha chhiar chhiar mah rawh u. Lota kha a fel em vang a ni lo. Pathian lam a ngaihsak vang, thil pek a pek that vang, rin a thlai chi a tuh that vang, pakhat mah a vang dang Lota khan a awm lo. Genesis bung 19, chang 24 a inziak a ni. Lota kha Pathianin boralna khua ata a chhan chhuahna chhan chu a pa Abrahama tawngtaina zawk kha Lalpa chuan a hre reng a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lota chuan Pathian ngaihsak lo mah se, boralna khuaah chuan tal ve nawk nawk mah se, a pa kha Pathian hma ding tlat thin. Hallelujah! A pa kha a tawngtai tlat thin. A pa tawngtai chu Lalpan a hriat tlat avangin a vantirhkoh te tir a, boralna khua tah chu Lota chu a chhan chhuak a ni. Unaute America ramah sualna a sang tih insawi ka bulah pawh Pathian ngaihsak lohna te, mipa leh mipa inkawp mai te, hmeichhia leh hmeichhia inkawp mai te, an serh thlak te ka hriat loh tam tak sualna a sang ngawt ang ka ring. Mi tam tak chuan Sodom leh Gomorrah ang hial pawhin an sawi mai thei ni. Chung karah chuan khawsa intu leh fate lo ni pawh ni se, a nu Pathian hmai ding tlat a nih chuan I tawngtai avang hian i hmangaihte Lalpan a la chhan chhuak dawn. A pa i tawngtai tlat a nih chuan. Hallelujah. A fanu a fapa i tawngtai tlat a nih chuan. A unau i tawngtai tlat a nih chuan i hmangaihte Lalpan a la chhan chhuak dawn a ni. Setanan ti chhiat sak che a tum ber chu i tawngtai theihna bawk kha a ni. Ringtu tawngtai rawh. Ringtu tawngtai rawh. Engchen nge Setanan i tawngtai theihna a tihchhiat sak tawh che? Ka lehkhabu chhiar ka thinlung min hneh em em tu chu Doctor Rebecca Brown a ni a. America kan rawn kal hian hmuh ka chak em em a ni a, la dam chu ni se, khawi state ah pawh awm se kal ka chak a ni a, Doctor Rebecca Brown a ni a. Ani Pathianin a hman dan hi a dang a, a boral tawh a, ka hmu lo hi pawi ka ti em em mai a, a lehkhabu hian ka nun a khawih a ni. Ani chu crusade nei zawngin Lalpan a hmang lo va, Setana betute chhan chhuak turin Pathianin a thawhpui a ni. A lehkhabu Mizo tawng pawhin an let a, kei pawhin ka lo chhiar a, thlarau indona chungchang a ziak nasa em em mai a. Chutah a sawi bi khawih deuh chu America ram pumah a ti. Setana an biakna an puithiam hotu nu ber, a hming chu a phuah chawp sak a, a sawi chhuak duh lo va. Eleni a ti, a phuah chawp sak a. Kan rawngbawlna kal tengin Lalpan a chhan chhuak ta a ti. A pian thar ah khan ka duh tawk thei lo va, Kristian nun hi zir se ka duh a, ka bulah ka khawsak tir ta a ti. A kum tel kan khawsak tak avangin unau nuang tak takin kei pawhin ka ngai a, Kristian nun nun dan tam tak ka zirtir a ti. Tumkhat chu ka tawngtai pindanah Pathian ka dawr lai hian Lalpa hian ka thinlungah thu rawn sawi a ti. Rebecca Brown-i chuan, Ka fanu, chiang takin thu rawn sawi chu i unau nu thar Ellen-i nunna dil sawn tawngtai rawh. Ellen-i nunna saw min dil rawh tiin Pathian aw hi rawn thleng a ti. Ka ngaihtuah Ellen-i a dam loh ka hre si lo. Eleni natna khirh a tawh ka hre si lo. Engatinge a nunna chu ka dil ngawt ang le tih hi ka ngaihtuah nasa mai a. Nimahse Lalpa chuan engkim a hria tiin thahnem ngai takin ka unaunu Eleni nunna dil chuan Pathian hnenah ka tawngtai ta a ti. A chhan reng reng ka hre lo a ti. Kan nung mawp mawp mai a, thlali vel hnuah chuan ka tawngtai pindanah Pathian ka auh lai tho hian Lalpa chuan ka thlarau mit hi min tih var sak a ti. Kha Job-a buah Pathian lal thutthleng a awm a, Pathian fate an rawn inlan a, Lucifer a rawn luh tel kha in hriat ta rawh. Khatiang kha Job-a bua thil thleng ang kha min hmuh tir a ti. Pathian lal thut phah hi ka hmu a, Lalpa hi a thu a eng em em a ka hmu thei lo va. Pathian fate a inlan lai chuan Job-a bu ang chiah chiah khan Setana a rawn lut hi ka hmu a ti. Setana, Diabola kan tih hi Mizo tawng chuan dah ta ila, hektu tihna. In hrethiam em? A hna chu min hek hi ni mai. Setana hna chu kan chairman khi Pathian ma hek char char. Setana hna chu Pu Thawngtea Pathian mah hek char char, Pu Muante hek char char, hektu a ni tlat a ni. Chuvang chuan Diabola chu a rawn lut ve a ti. Lehkhabu hi a rawn keng a, Eleni chanchin inziahna chu a rawn keng ta a. Pathian mah dik em em mai chuan a chhiar ta a. Ka unaunu sualna zawng zawng hmang chuan Pathian mah a rawn hek ta a ti. A rawn hek nasa em em mai a, Pathian chu dik taka rorel thin, perfect God a ni a. A fair lo ngai lo. Pathian hi dik taka rorel thin chu ni lo se, Kristian tha piang hi kan hosang ti ro. A ni em? A tawngtai tam apiang te hi exam na kan ti thang a ni em? Nimahsela kan Pathian chu dik taka rorel thin, ramhuai tan pawh sawisel bo Pathian a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A dik lo ngai lo kan Pathian chu a fair lutuk. Chu Setana hian a hre ran mai a ti. Dik em em maiin a rawn hek a, Lalpa'n Eleni nunna ka la thei. Chance i pe hnem tawh a ngaihsak lo che. Vawi tam tak chance i pek pawn i poison nan a hmang zel. Chance i pek pawn i duh lo zawng tih nan a hmang zel. Chuvang chuan i khawngaihna hi Eleni tan tawk tawh rawh se. A nunna hi Lalpa ka la thei. Dik taka rorel thin Pathian i nih kha a rawn ti a ti. Chu thu an sawi chuan ka rilru hi a lungngai em em mai a. Pathian chuan dikna ro a rel a nih chuan Eleni a thi ngei dawn. Engatinge ka unaute a lo tluk leh le? Engatinge Pathian pawh i lo sawi leh le? Ka thinlung a na em em mai a ti. A duh tawk Setanan a sawi zawh chuan Pathian chu rawn tawng ta a ti. Diabol, Setan, i sawi zawng zawng kha dik vek. Nimahsela i kut hmawr pawhin Elen i khawih suh. Amah a fel vang a ni lo. A nunna dil hian ka fanu Rebecca i a tawngtai tlat a ti. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah chuan zir lo mah se, ka fanu Rebecca i a tawngtai tlat a. Ka fanu tawngtai hi ka chhang lo thei lo. Ka venghim lo thei lo khawih suh ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u tawngtai rawh. Ringtu tawngtai rawh. Setana hian vei lampangah hian kan hmangaih te a hek reng tih hriat tur, ti chhe turin a hek reng, ti hlum turin a hek reng. A ding lampangah nang tal i lo tawngtai loh chuan he boralna khuahin kan chhungkua kan chhe vek mai ang. Chuvang chuan ringtute u tawngtai rawh u. Kohhran mi duh tak te u tawngtai rawh u. Setana'n engchen nge i tawngtai theihna a ruksak tawh che. Engchen nge tih chhiat sak tawh che. Kohhran upa pakhat mangang chuan ka bulah Sailawm Frederick, kan kohhran chu ngaihna awm lo a ti. Kan tawngtai thei lo reng reng a ti. Inrin zan, tawngtai inkhawm zan te hian kan tawngtai tak tak chhungah hian thupui kan thawhkhawm chhung hi rei zawk a ti. Kan tawngtai tak tak thei lo a ti. Unau kohhran hi thil dang a tui zawk em? Thil dang a tlei zawk em? A tha vek kha kha chu a pahnihna vek tur a ni. Mahse Kohhran chu a tawngtai tur a ni. Chu ngei mai chu Crusade zan tirah hian Lalpa Thlarau chuan kan tawngtai theihna min tih nun sak thar leh rawh se. Thlarau thilim chu lo kal se min tawngtai tir rawh se. Eng che nge tawngtai theihna Setanan a up beh sak tawh che, a tih chhiat sak tawh che. Chu phurna zawng zawng chu Lalpa Thlarauin phelh sak che rawh se. Zu bawiah sual bawi ei tang a nih pawhin i tawngtai leh thein chu i hneh mai ang. Hallelujah! I tawngtaina tha chak tawh lo a nih pawhin Lalpa Thlarau zaninah kan sawm dawn a ni. Setanan eng chen nge tawngtai theihna a tih chhiat sak tawh che. Unautu kan nau pakhat hian tum khat chu min zawt a, Speaker hei i ho hian Mizoramah rawn kan bawl reng a, Theihtawp kan chhuah a ni. Nimahsela dik taka ka hmuh dan chuan Pathian hnathawh ai sual hnathawh hi kan ramah a chak zawkin ka hria. A thawm pawh hi Pathian hnathawh aiin sual hnathawh thawm hi a na zawkin ka hria. Enge rawng kan bawlna te hian awmzia neih le tih hi min zawt a ni. Chhan har ka ti em em mai ni. A dik a ni. Pathian hnathawh thawm ai sual thawm a chak zawk a. Kan beihna sak tehlul nen sual thawm a ring zawk zel mai a, enge kan beihna te in awmzia a awm le tih kei pawh ka inzawt a ni. Ka chhang lawk thei lo. Darkar chanve hnu velah chuan ka chhang ta a, ngaihtuah rawh. Keini tal hian bei lo ila kan ram hi a chhe vek tawh ang. Keini Pathian hma kan la din hram hram avang hian kan ram hi a la chhe lo zawk a ni. Chuvah chu inchhungkaw tan nangmah tal i din a ngai. Hallelujah Amen. I thei tawp i chhuahna te in awmzia awm lova i hriat chang a awm ang. Ka bei ve a Pathian ram a thleng chuang lo kan inah i tih chang a awm ang. Nimahsela nang hi i tlawm leh nih chuan in inah Setana a chak dawn. Sualin a hneh mai dawn che u. Chuvang chuan nang tal kha tawngtai turin Lalpan siam thar leh che rawh se. Tawngtai mi i la awm tlat a nih chu in la tlawm lo. Hallelujah! Nangmah kal tangin Lalpan hnehna a chang leh dawn a ni. A rei deuh a nih pawhin beidawng suh. A rei a nih pawhin beidawng suh. A lo thlen ngei dawn avangin Lalpa chu a tlai ngai lo. A lo thleng dawn a rei a nih pawhin Daniel-a kha ni 21 chhung a ni chaw-ngheia a tawngtai. Nizanah ka sawi tawh, zan hmasa ka sawi tawh. Ni 21 hi chaw-ngheiin ka tawngtai ve tawh a ni. A na mai loh zia hi ka hria. Kar khatna chuan ril ṭamna kan chai a, kar hnihna chuan ril ṭamna a ni tawh lo, vir. Kan vir lutuk kar hnihna chuan. Kan thil lo ei tawh, kan ei chak zawng apiang hi rawn lut a maw kar hnihna chuan. Ril ṭam ai mah chuan ei tur ei chak hi a na em em mai a. Kar hnih, kar thum chuang a ni, chawngheiin ka tawngtai ni tuisik chauh ringin a harsat zia hi ka hria a ni. Daniel hi a va han pui em aw tih hi ka ngaihtuah a. Kar khat chawngheiah a tawngtai te khan Lalpa hian min chhang dawn lo a nia nga tia beidawn kha hun tawhin ka hria. Kar hnih tha an tawngtai te khan Lalpa hian min chhang dawn lo a nia nga tia beidawn hi a van hun tawh em. Ni 20 tal tawp chawnghei a tawngtai te khan Pathian hian min chhang dawn lo a nia nga tia beidawn kha a van hun em. Mahse Daniel a ropui em em chu a beidawng thei lo. A dil a hmuh hma chu tawngtai tlat mai ni. Lalpa chu fak i awm rawh se. Nang pawh thla tam i tawngtai tawh. A kum tel i tawngtai tawh. Setanan a tum chu beidawn tir che tum. Tawngtai thei tawh lo tir che tum. I tawngtai thei tawh loin chuan in inah Satan a chak dawn. Nimahsela beidawng lovin tawngtai tlat zel la. I thusawi ngaithla duh lo mahse an tan i tawngtai tlat a nih chuan a tawpah Pathian thil tih theihna i lo lang dawn a ni. Zane Lalpa chuan i tawngtai theihna chu kaih thawh sak leh che rawh se. Tawngtai tir leh che rawh se. He kohhran i tawngtaina a chak thar leh a nih chuan unaute u, he kohhran ai thil ti thei a awm ngai lo ang. Pu Ringa te kohhran leh rawn inkhawm zawng zawng tan pawn ka sawi tel a ni, entu zawng zawng tan pawh. Chuvang chuan kan tawngtai theih nei zaninah Lalpa min siam thar sak rawh tiin Pathian kan au dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu tawngtai rawh. Ringtu te u tawngtai rawh u. Kohhran mipui duh tak te u tawngtai rawh u. Tawngtai aia inngahna tlak hi awm lo a ni. Helai Bible ah hian chiang deuh maiin min lo hrilh a, Efesi bungruk chang 18 ah a theih chuan han ti lang ila. Efesi bungruk chang 18 ah te khilai khian thu kan zir ho tur danglam deuh mai a awm a ni. Han chhiar ang aw. Tawngtaina leh dilna tinrengin eng hun pawh thlarauva tawngtaiin Hotel chhun zirna a ni lo chungin kan chian theihna turin chhiar ho kan rawt teh ang. Tawngtaina leh inti teh ang. Dilna tinrengin Aw ka sawi zawk kha, ka sawi zawk kha kawngaihin ka sawi zawk aw tawngtaina leh inti teh ang. Dilna tinrengin eng hun pawha thlarau va tawngtaiin unaute thil pahnih a sawi tawh rawh. Tawngtaina leh dilna a sawi tawh rawh. A sawi zel a nia. Philippi bungli chang ruk i chhiar ho leng aw. Engah mah mangang suh in ti teh ang. Engkimah tawngtai leh dilin aw tawngtai leh dil leh a dah zel tawh rawh. Pakhat chiah chhiar leng aw Philippi bungli chang rukah Pathian chungah i ti maw le. Beiseina a nei tlat a. A chhun a zanin dil leh tawngtaiin a awm fo thin a. Bible hian min zirtir chu tawngtai leh dil, tawngtai leh dil pahnih a sawi tlat a ni. Tawngtai leh dil pahnih a sawi tlat a ni. Zaniah ka sawi hmasak duh chu Pathian bula thil dil hi inthlahrun loh tur. Thil dil hi inthlahrun mi lo tur. Mi thenkhat chuan taksa damna beisei kan inkhawm te hian mi lo hnawl tlat thin. Thlarau damna pawimawh ber taksa damna chu buaipui vak lo tur ten ti mai mai thin. Mahse hei chu kan sawi dan chauh a ni, Isua sawi dan a ni ve lo. Chuvang chuan kan Pathianah beiseina kan neih hi Lalpa hian a hnawl ngai lo. Thlarau damna a pawimawh zawk tih chu Bible-ah chiang takin kan hmu. Nimahsela taksa damna i beisei hi Lalpa hian tul lo a tihsak miah lo che. Hallelujah! Isua hun lai khan ngaihtuah teh u, mi a ti dam a tih apiang kha a tawng bul Greek ah chuan sozo a ti. Sozo, S-O-Z-O, S-O-Z-O kha a hmang a ni. Chumi awmzia chu dam a tih kha thlarau rilru taksa damna zel a ni. Taksa damna beiseia an lo kal khan an taksa chauh a tidam lo va, an rilru leh an thlarau nen a tidam zel. Miin taksa damna an rawn beisei lo a nih pawhin an thlarau chauh a tidam ngai lo va, an rilru leh an taksa thlengin a khawih tel zel. Thinlungah chakna thar beisei lo kal a nih pawhin an thinlung chauh a khawih ngai lo. An thlarau leh an taksa nen Lalpan a tidam zel. Lalpa chu damna famkim a ni tlat a ni. Chuvah chuan i thlarau chakna beisei lo kal pawh a tha. Taksa damna beisei lo kal pawh i Lalpa hian a hnawl miah lo che. Thil danga damna kan zawn ai chuan kan Pathiana damna kan zawn hi a phal asin. Lal Ahab a hun lai khan Lalte pahnihna khan a dam lo khan Baal rawn turin a mite a tir a ni. Elisa a lo ding a, Engah nge Israel ramah Pathian a awm lo vem ni? Baal Pathian bulah damna i zawn. I Pathian bulah zawng ta che a rawn ti a ni. Chuvang chuan Mizo ten kan sawi dan a dik lo a ni. Thlarau damna chauh a pawimawh, kan taksa damna kan zawn hi Lalpana duh lo angin kan ngai thin hi ni lo. Engkemah kan beisei, kan mamawh, ama hnena kan dil hi Lalpan rem a ti a ni. Tungkhat chu chhungin khawm kan hmang a, ka pa hian thu a sawi a, rau hmel deuh dik si lo hian thil a sawi a, ka pa thusawi dan chu kei chu ti, Pathianin kei ang misual min chhandam hi ropui ka ti lutuk a ti ka pa chuan. Pathian bulah pawhin thil dang engmai ka dil tawh ngai lo. Ka pa sawi dan anih chu. Kei ang misual min chhandam hi hlu ka ti lutuk a, thil dang hi engmah ka dil tawh ngai lo Pathian bulah a ti a ni. Ka ngaihdan kha ni lo em em mai a, chhung inkhawm laia inhnial kha chu fuin ka hre si lo va, zawh hun kha ka nghak reng a. Chhung inkhawm kan hmang zo chaw kan ei dawn chuan ka pa ka zawt a, Pa, Pathian bulah khan thil dang engmah ka dil tawh ngai lo i ti tawh ka ti a, Aw a ti a. Ngati nge ka tih chuan, Aw kei ang misual lutuk min chhandam hi Pathian bulah thil dang dil belh pawh hi tul ka ti tawh lo, a hlu em mai a ti a ni. Ka pa Pathian hi i hre chiang lo a nih hi. I thenawm pa ang chauh a i ngai a nih hi. I thenawm pa chuan thil a tih sak che kha i lawm lutuk a, a dang i beisei ngam tawh lo ang khan Pathian i ngai a nih kha. A thil tih sak che hlu i ti lutuk a, a dang i beisei ngam tawh lo vangin mihring ang chauh ah Pathian i ngai a nih kha. Bible in min hrilh dan chuan a fapa meuh pawh ui lova min pek avangin thil dang zawng zawngin min pek a phal a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan i Mizo pa tlawmngaihna kha paih thla rawh ka ti. Bible chuan in dil loh avangin in hmu lo a ti. Ka pa i dil loh avanga i hmuh loh hi a tam lutuk. Chuvang chuan Bible chuan dil rawh u, dil rawh u. John-a bung 14, 15, 16 ah dil rawh u, tun thlengin ka hmingin engmah in la dil lo, in lawm a kimna turin dil rawh u, dil rawh u a ti lawm. Ka pa Isua pe phal tawh che. A dang zawng zawng pawh pe phal che, Lalpa si fakin awm rawh se. I mangana zawng zawngah tlu lut vek rawh, i dil hi inthlahrung suh. I Mizo pa rilru paih thla rawh ka ti a ni, ka pa bulah chuan. He thui lawng tlaiah ka sawi a, Peter pakhat hian inkhawm banah min rawn chibai a, Speaker, i pa ang chiah kha ka nia ka ti, a ti. Pathian bulah engmah dil duh tawh lo ka nia, nimahsela kha thu kha min chhuah zalen a, Pathian bulah damna ka dil a, a kum tel ka ke ka hnuk tawh, stroke ka ni, Lalpan min ti dam a ni ti, Lalpa chhip fakin awm rawh se. Kan dil loh avanga kan hmuh loh hi a tam lutuk a ni. India rama rawngbawltu pakhat chuan Doctor Paul Dhinakaran a nia. Chu pa sawi chu mak ka ti em em chu Pathian hian vanram min fan tir a ti. Tichuan vanramah chuan room pakhat a ka thil hmuh chu kut bung te ka hmu a ti. Ke bung te, beng ringawt te, hnar ringawt te, chuap ringawt te, kidney ringawt te, lungs te, Ka hmu teuh mai a ti. Ka hmu teuh mai a ti alawm. Pathian bulah chuan ka zawt a, Lalpa hei eng atan nge? tia ka zawh chuan, Aw, khawvela ka fa te khu an dam lo thin a, an kal te khu chhe thin a, an chuap te khu chhe thin a, anmahni siamtu company ka nih avangin a thar hi ka pe thei alawm. Mahse an dil loh avangin an hmu lo. A sawi tak tak phei chu ka sawi kim tha duh lo va, vanah hian fridge te ka hmu a ti. A sawi fiah tum dan vai ho zinga rawng a ball a sawi fiah tum vang nge ka hre lo. Lalpa hei eng atan nge ka ti a, aw khawvel a i ta tur. Min dil loh avangin ti tana ka ruahman hi i chang lo min ti a ti. Vai ho bula sawi fiah duh vang nge ka hre lo. Kan dil loh avanga kan hmuh loh hi a tam em em mai nih chu. Unaute Lalpa hi kan tan hian dah tam a ni aw. Upa Lalnunpuia kha sel kan hriat rawh. Kelkang hla phuahtu harhna ropui tih kan sak zawh tak chiah phuahtute kha a ni. Kan rawngbawlna kal tlang hian hapui thar a to a ni. Upat tawh lamah ha thar a to a ni. Aw Lalpa hian a tan ha thar a lo dah a nih chu. Ramawia pu hi kum 84 vel a ni tawh a, hei a sam nei tam tawh lo Pu Mawia te nena inkawm ngaih tur chi deuh kha an nia. Pu Mawia hi ka nuih hi ti sa khawp a inthlahrung thei sia. MCI ho chu in in ngaihawm dawn hle in ka hria, in inpawh sia, in tlawm ngai hlawm bawk sia, nizana kan inkawm te kha kan puan lawk ange aw, OB ho pulpit committee ho hi an phakar teh mai nia. Midang len loh tur an ti a, an ni hi an duh chen chen an leng a, nizan te kha kan inkawm rei a nia, dar khat dawn thleng a lo leh kan inkawm thin ni, midang len hi an phal lo keini chauh hi kan inkawm thin a, Pu Muante te ho te leng rei rei ah te kan inkawm ngeih tlang tawh a nia, Pu Mawia mahni thupuang te kha ka nuih za khawp a, khami AOB zirna turah khan in volunteer an awm a, ropui deuh a awm a. Chung ropui deuh te chu in hnuk dawk leh ho khan nia tia in hnuk dawk leh kha ropuina em em hi ka hre lo reng reng a, a tha hle mai ka tia. Pu Mawia te ang deuh hlek a, sam nei tlem tawh hi a nia i Remmawii pu chu Republic veng kan tih upa khan kum 84 rawn kan bawl lai khanin an lo chhim a, an nupa in sam a lo awm thut mai nih chu. An nu chu en a, I lu mi kha eng nge? a ti a. An tuai a sam thar hi a lo awm a nih chu. Unaute ka sawi seng lo ni dangah pawn kan la sawi dawn nia. Kan dil loh avang kan hmuh loh hi a tam lutuk a ni. Nizanah pawn ka sawi, Lengpui kan airport awmna khua mite pawh a chi kawng pahnian zai chhe tawh, a chhul an paisak tawh, naute pai tlat mai a nih chu. Engang nge Lalpa in a pek bel ang ka hrethiam lo a ni. Chuvang chuan Lalpa hnena thil dil hi inthlahrung suh. Hallelujah Lalpa si fakin awm rawh se. Sawi zau tur ka van ngah tak em hetah te hian. Kan Bible kal kawngah chuan dil rawh u, zawng rawh u, kik rawh u a ti a ni. I sawi ho lawk teh ang, dil rawh u inti teh ang. Zawng rawh u, kik rawh u. Chu chu Bible kal kawng a ni. Keini ve thung chu a ni lo reng reng. Kan kik hrep a, hawnsak kan nih nan Pathian bulah kan dil leh chauh. Ka thiam a ka sawi tum. Hna te pawh kan va dil a, min pek ngei theih nan Lalpa hna thawk rawh, Lalpa hna thawk rawh kan ti a. A ni lo, kan zawn hmain kan kik hmain dil turin Lalpan min ti a ni. Engkimah tawngtai leh dilin a tih kha. Chuvah chuan Lalpa hnena thluk luh in thlahrung lo la, i mamawh tinreng kha Lalpa hnenah thlen ang che. Ka thianpa speaker pakhat hi kan inkawm ngeih khawp a, kan ti tihna a sawi thin chu kei ai rau deuh hian thil a sawi thin a, kei chu Pathian lakah hian engmah ka beisei lo hi a tia, aw ka pa ang tho a ni maw, a va han pui em aw Pathian lakah engmah beisei neih loh chu ka tia, ka hnial hneh reng reng lo a ni, Pathian lakah pawh beisei nei lo nun kha. Ka tem pha lo hian ka hria a, sang hi ka ti em em mai a, engmah Pathian lakah ka beisei lo hi ti ziah a ni. A hming ka sawi lo bawk a, ka puanah min ngaihsak lo ula. Rungkhat chu an crusade ka va chhim a, a zan tawpah ka va inkhawm a ni. Tichuan, inkhawm banah chuan Kohhran Committee ho nen khan an inkawm a, ka thu ve vek a. An inkawm zawh chuan Kohhran Committee khan Love Gift kan tih an rawih avanga lawmthu sawi letna kha Envelope hian pawisa hi an pe a, an inchibai thlap mai a. An riahna chu kan lut phei ta a, ka thianpa ni bawk a ka awm lai khan a envelope chu hawng ta a ni. Pawisa an pek khan an chhiar ta a, a rin ai khan an lo pe tlem a ni. A rin ai khan an lo pe tlem a ni. A chhiar a lawm thei reng reng lo mai a, an ko khan ui kawm zia hi aw tih. Rong kan bawh lai tang reng khan an kawm ka ti daih rei tawh ti khan ti ko khan lian ani ko khan hausa ani ti zat chauh in pek reng reng a ti ka bulah in a phun a phun mai ni tichuan ka hre thiam ta ka thianpa chu ka in an lohna ka hre ta ka thianpa chuan Pathian ah beisei a nei lo va a mihring pui te a beisei kha a lo nei sang lutuk a a beisei ang an chhan let loh khan a rilru kha a lo na thin a ni. Unautu, zan hian ka sawi duh chu, mihringa beisei kan neih chuan kan beisei angin a thleng lo thin. Kan chhungte ngei pawn kan beisei angin an ti lo thin a. Thian tha kan tihte ngei pawh hian kan beisei ang an tih loh chuan kan rilru a na ngawih ngawih thin. Chuvang chuan kan Pathian chuan mihring ban chakna ringa Lalpa hawisantu chu a anchhe dawngin awm rawh se tih kha. Hnar chunga thaw mihring rin hi bansan tawh ro a tih kha. Chuan chu zaninah hian kan Pathiana beisei kan neih hi Lalpan a phal a ni. Pathian hmingin ka sawi ngam. He kohhran hian cheng khat pawh min pe lo maw la ka vui lovang tih Lalpan min hriat pui ang. A chhan chu nangni hian min pe lo maw la Lalpa beiseina ka nei a. Ka mamawh si ka dil anga mah chu min pe dawn a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Tluk luhna tur kan nei a ni. Chuvang chuan zaninah hian he sorkar chakna te in beisei nih chuan sorkar policy in thlak a inbuai zel mai ang. Sorkar kal hmang in thlak a inna mai ang. Company ah ngawt te in innghat a nih chuan in beisei anga thil a kal loin inna inna mai ang. Mihringah beisei in neih chuan inrin angin an awm dawn lo a ni vawi tam tak. Chuvang chuan mihringah ni lovin Lalpa beisei nei ang che. Kan dil hi Lalpa hian rem a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min tihsak a chak. Lalpa hian min tihsak a chak. Awi rawh chu chu. Kohhran Chairman cho a ni lo, Pastor cho a ni lo. Zania tling lo bera inngai pawh kan zinga i thu a nih pawhin beisei rawh Lalpa chu. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Min tihsak a chak. Sual bera inngai pawh tihsak che a chak. Fapa tlan bo a lan kha. Fa u ina awm a awm a, a nau zawk a tlan bo ni lawm ni tiraw. A tlan bo a, a pa atangin a rochan tur zawng zawng a khawm tawh a. A va tlan bo a, nawhchi zuarah te, case ah te, zu in nan te, thil tha lo tih nan te a va hmang ral vek a ni. Nimahsela a pa bulah a lo kir leh khan a mak khawp mai. A pa chuan tihsak leh a chak em em mai a. Puan tha ber a sin tir leh a, pheikhawk tha ber a bun tir leh a, zungbun a bun tir leh a, ran thau ber a talhsak leh a ni. Unaute aw mak lutuk, misual tan pawh Lalpa hian thil ropui a tihsak hi ka hmu tawh thin. A mak khawp mai, min tihsak a chak tih hi ni ka sawi duh chu. Tumkhat chu ka thianpa nu hi ICU ah a awm a, doctor ten zanin pawh hi a daih ka ring tawh lo an ti a ni. Zanin pawh daih tawh lovang. Minute tlem te zukin hmuh chhawk zel rawh u an ti a, tichuanin an inkal chhawk diat diat a. Ka thianpa pi khan a fanu chu ka hmu duh lo. Frederick-a na tawngtai loh chuan ka kal duh lo a ti tlat mai a, a fanu damin a hmuh loh ka hlau avangin ICU ah ka zuk lut a ni. Tichuan ka zuk tawngtai sak ta a, ICU a awm dang pawh ka tawngtai sak kual ta vek mai a. Chumi zan chuan Lalpan a ropuina a lantir a, ICU a ka tawngtai zawng zawng an dam vek a, a tukah ICU chu a ruak vek a ni. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Midang ka tawngtai sak lai chuan. Ka thianpa nu an en dikna khawl chu a ri vak vak mai a, nurse an rawn tlan phei nghal a, keipawh ka hlauthawng a ni. Mahse nurse ho chu an lawm em em mai ni chu. A mak lutuk ni chinah khan a thaw kha tawp dawn emaw ka ti, a thaw rawn pangai tlat. A mar hi pangai tlat an ti an au chul mai ni. An tawng ka hriat bulah ka va kal ta a, enge sawi awmzia ka tih chuan Frederick i tawngtai kha aniang, hei a normal leh vek tawh an ti a, tawngtai leh rawh an ti a, kut ka nghat a ka tawngtai leh a ni. Ka tawngtai leh lai chuan a rawn harh tlat mai a, a rawn meng ta anih chu. Fiah lo deuhin min hmuh niang chu a hmui phun hian tu ngei nih min ti tih hi ka zuk hmu thei a. A beng bulah i fapa thianpa Frederick-a ka ni ka zuk tih a, a rawn nui var var mai a. Ka la ding reng a, a phun a phun mai a ni. Thi tura an ngaih rawn harh chhuak hlim kha a ni a. Enge niang le a sawi duh niang ka ti a, tia a phun a phunnaah chuan a hmui bulah chuan ka beng ka zuk dawh ta a. Ka thianpa nu thi lek lek tawh rawn dam chuan heti hian a sawi a ni, Mate min ti a, a ni leh maw Mate, khumain ka mu rei lutuk tawh, ka kam hi a chhe lutuk a, sah dah i rawn a kem. Thi lek lek tawh rawn harh chuan sah dah i rawn a kem min ti a ni chu. Ka ngei em em mai, Lalpa ropui rawh se pawh ti lo a, thi lek lek tawh rawn harh a chhung te an tap luih luih a chhak a, sa dah i nei min ti chu mipa chu inse hnek tawk hi ka chak khawp mai a, ka thinrim lutuk hi ka chhuahsan daih mai a, aw Pathian hi a van mak tak ka ti a, Lalpa ropui rawh se ti lo, Lalpa tan pawh a nung chhun zawm em em lo, a hnua ka hmuh leh chuan a nun ngaiah bawk a kir leh. Nimahsela Pathian mizia hi a mak ka ti thin. Kha fapa tlan bo a rochan tur zawng zawng hmang zo vek tawh pawh kha tihsak theihna remchang a neih chuan ui miah lo tihsak leh ne. Zai Lalpa hian tihdam che a hreh lo va, i fel phawt a nghak lo va, Amen Hallelujah, i that phawt a nghak lo va, Lalpa i hnaih hian Lalpa chu i lam panin a rawn tlan ang a, a tihsak leh dawn che. Dil ang che, i dil chuan a pe ang che. Pawimawh ka tih deuh tain kan bel ang e. Ka sawi rei tawh in ti em? Crusade zan zel a ni bawk a, kan am hret ang i aw. Dil rawh u a ti a, in dil dik loh avangin in hmu lo a ti a ni. Kan tawngtai hnem teh lul nen tawh Nimahsela in dil dik loh avangin in hmu lo. Kan chham sual deuh em niang tih te ngaihtuah thei a ni. Ka pa phei chu ka pa zel hi ka zir na ania, kei chu ka hmuh atangin thil ka zir thin a, a tawngtai dawn uluk tak a ni, ha nawt vek a, a theih chuan a inbual a, Musalman pa ang mai ka pa chu tawngtai dawn chuan a tih tak tak phei chuan coat te va ha a ni aw, ka pa hi over deuh mai hi nia, dil dik lo avangin in hmu lo a ti a. Kan tawngtai nasat nen engate kan hmuh loh, engate kan hmuh loh tih hi zawh theih deuh a ni. In dil dik loh avangin in hmu lo. Kan chham sual em ni? Kan dil sual em ni tih hi zawh theih a ni. He thui thlarau thianghlimin min zirtir alawm. Tumkhat chu Mizoram khaw pakhatah rawng kan bawl a, rawng kan bawl lai tak camping kan neih laiin ka inthen dan chu group ah kan inthen thin a. Helai hi kan team member pakhatin helai thu zawng hi group ah a lang a, thusawi an hriatthiam dan te an sawi ho thin a ni, an harsatna te. He lam zawng hi mi pakhatin group ah a lang a, kha lam zawng mi pakhatin, kha lam zawng mi pakhatin group ah kan inthen thin a ni. Kan indaih lo em em lai chuan kan team ah hian sangkhat te a rawn lut thin a, kan indaih lo a ni. Khatih lai khan kan team secretary a ni a, tichuan kan tingtang perhtu thiam em em kan inghahna a ni bawk a. Then chu inhre mai thei, Mizoram Youth Festival kan nei a, i chenchilhna tih hla phuahtu kha a nia. A pu chu kum sul liam hnu kan nun ngaih lai tho leh thin. Tih phuahtu tupa kha ania, zaiah kan chhawr a, music ah kan chhawr a, kan team secretary a ni bawk a, Pathian thu hi a sawi ngaihnawm thin bawk a ni. Kan game lai tak chuan kan team secretary chu a khawi a sik hluah mai ni. Group a la thei lo a, tingtang a perh thei lo a, thusawi a rawn ngaithla thei lo a, team riahna lam hian a mu tlat mai ni. A dam ve leh mai ka ring a, kar khat khawsik avanga a mut pawhin a dam thei reng reng lo mai ni. Kar hnihnaah pawh a dam thei loh avangin Kohhran Committee ho an rawn kal a, an mang ang em em mai a. An mang ang lutuk tawh chuan ti hian a rawn sawi a, In team secretary hi a dam thei lo a nih hi. Chuvang chuan hospital lampangah i zawn lut mai ang u an rawn ti a ni. Mahse ka phal lo a ni. Ka zak a ni. Mi zawk hospital atangin a rawn inzawn chhuak sup sup a, kan rawngbawlna damna beiseiin kan team secretary zawk zawn luh hlauh kha a tih chi hian ka hre lo a ni. A pawi lo, zawn lut lo vang ka tia, thiante dam lo chu kan lo tuar thei khawp mai a. Keimahni na ni lo bawk a, thiante dam lo chu kan lo tuar thei khawp mai a. Tihian na tup mai rawh se, zawn lut lo vang ka ti a ni. Kawngkhat upa ho kha mang angah hian an tang a, an rawn tlawh reng mai a, a dam thei lo. Kan tawngtai sak nasa ang tih ring lo, a dam thei lo. Biakinah zawk midang an midang an dam zut zut a ni kha a dam ve thei lo reng. I ti tha duh lo niang te kan tia. Kan mang ang a ni. A mal te ten team in kut khat in kan tawngtai a dam thei lo va. Kut in vuan ten kan din hual a kan tawngtai a dam thei lo va. Hnehna te kan puan khum thul. A dam thei reng reng lo kar hnih tal tawp kha a khua sik a, a nasa telh telh a nih chu. Kan mang ang em em mai, a chau tawh em em a ni. Inrinni zan thu ka sawi zo pulpit a ka din laiin Thlarau Thianghlimin ka hnenah thu rawn sawi ta a ni. Ka fapa, tun thlengin Isua hmingin in la dil lo. Tun thlengin ka hmingin in la tawngtai lo. Pathian thu rawn thleng a nih chu. Kan tawngtai zawng zawng a tawp khar nan chuan Isua hmingin kan dil a che kan ti ziah tho. Mahse Thlarau Thianghlim chuan Isua hmingin in la dil lo tih mi rawn hrilh a ni. Ka hre fiah thiam ta hawk mai a nih chu. Dam se kan lo duhna chhan chu maw Isua vang a lo ni lo. In hrethiam em? Isua vang a lo ni lo. A zahthlak tawh lutuk ka tih vang te, kan indaih tawh lo em vang te, kan mualpho mai ang tih ka hlau avang te, a reason, a chhan kha Isua lo ni lo va. Kan indaih loh vang. Kan mualpho ka hlauh vang. Mi tam tak hian damna an beiseina chhan chu an re thei tawh vang. In kha thiam em? Pa ber a dam loh chuan engtin nge chhungkua kan awm ang? Nu ber a dam loh chuan engtin nge ka fate an awm ang? A vang kha Isua a la ni lo. Keimahni vang zel a la ni. Unaute chutianga kan khawngaihthlak em avanga Pathian hi khawih che thei ni ta ila, keini ai khawngaihthlak hi an tam lutuk. India ramah rawn zin rawh u, kawng sirah slum area kal rawh u, nangni ai khawngaihthlak hi an tam lutuk. Nangni chu America ram awm mil a ni zawk alawm mawle. Unaute u, in retheih vang, pawisa in indaih loh vang, in khawngaihthlak vang, khang zawng zawng kha a vang tling turah kan ngai thin a. Nimahsela chu chuan kan tawngtai hi min chhan sak chung si lo a ni. Zaniah kan tawngtaina chhan inthlak rawh se. In rethei vang ni tawh suh se. Thlarau thil min pui ang chu in hriat fiah ka beisei. I nu a dam loh chuan in mang an tawh em vang. Pa ber hrisel lo chuan kan chhungkaw engtinge kan awm ang? Khawngaihthlak zawngah chuan keini ai khawngaihthlak an tam lutuk. Pathian kan khawih chetna theihna tur chu pakhat chiah awm. Kawng awm chhun chu Isua Krista chauh hi a ni a. Lal Isua Krista chuan kan natna zawng zawng a phurh tawh avangin Lal Isua avangin damna lo thleng rawh se. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Avang kha Isua ni tur a ni. Thlarau Thianghlim kan mamawh em em a chu Isua min hriattir. Thlarau Thianghlim atang lo chuan Isua hmingin kan dil thei lo. Avang hi keimahni ni zel, i hrethiam em? A chhan hi keimahni ni zel. Thlarau Thianghlim min awmpui chuan Isua hmingin kan dil thei. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute chu thu-ah Lalpan min hriattir chuan ka lawm em em mai a. Kan team riahna lamah ka phei a, ka kawk sawk mai a, Ruatte a nia, Ruatte i dam dawn chiang lutuk ka ti a. A mu lai chu ka tung tho nawlh mai a, a lu chungah kut ka nghat a, Ruatte hi amah vanga dam tlak a awm lo va, ani chu mi fel a ni lo. Kan team indaih loh avanga dam tlak a ni lo va. Lal Isua Krista zawk chuan a natna zawng zawng a lo phurhsak tawh vangin, a khawsik zawng zawng a lo phurhsak tawh vangin, Tuna taksa natna awm zawng zawng a lo phurhsak tawh avangin Thlarau Thianghlim Isua chawi mawi la, Lal Isua avangin damna lo thleng rawh se ka ti a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi zan chuan Lalpan chawp leh chilin a ti dam nghal a ni. Hallelujah! A tukah harh takin a tho. Zaninah hian Pathian hnathawih hnenah lo thleng rawh se. Kohhran hruaitu i nih vangin Pathian khawih che thei tur deuh a inngai suh. Pastor i nih vanga Lalpan khawih che thei tur deuh a in ngai suh. Speaker i nih ka nih avang te khawih che thei tur deuh min ngai suh. Mihringah hian tling zo pakhat mah kan awm lo. I sual avang hian Lalpa in en hrang turah che ngai bawk suh. Pathian hma kan kal chuan thil pakhat chiah rinchhan tur kan nei a, chu chu Isua Krista a ni a. Lal Isua hmingin Lalpan malsawm cheu rawh se. Lal Isua hmingin Lalpan tidam cheu rawh se. Lal Isua hmingin a thil tih theihna inchungah thleng rawh se. Lal Isua vangin in dil a, in dil dik lo vangin in hmu lo. Tun thlengin ka hmingin in la dil lo. A tawp khar nan Isua hmingin kan dil a che tih ringawt hi a tawp khar nan ni lo va, a chhan hi Isua vang ni tur a ni. Hallelujah Amen. Kan fiang ta rawh. Chumi ring chuan kan tawngtai dawn a ni. Lal Isua hmingin taksa natna awm zawng zawng chungah damna lo thleng rawh se. Lal Isua hmingin i hnenah Pathian thil tih theihna lo thleng rawh se. Kan tawngtai ang, kan beisei ang. Lal Isua hmingin kan dil dawn a ni. A tawp lam lut ang aw. Tawngtai leh dil, tawngtai leh dil kan chhiar tawh kha. Dilna chu Lal Isua hmingin kan dil ang. Amen. Hallelujah. A chiang te rawh. Mahse dil rawh tiin kan infuih a. Mahse harsatna kan tawh tak tak hi chuan Lalpa lo tluk luhna tur kan nei lo va. Dil ngai lo hi kan awm ka ring lo va. Nimahsela zaninah a tawp khar nana ka zawh duh che chu i tawngtai ngai em? I tawngtai ngai em? Duh tawka kan dil hi tawngtai chu ni mai lo em ni? Ni mai lo aniang. Erawh a ni mai lo aniang, duh tawka kan dil hi. Nu thenkhat chu tlaivara an chhungkaw harsatna Pathian hnena an thlen te hian tlaivarin an tawngtai emaw an ti a ni lo, tlaivarin an dil a ni. Tawngtaina chu hran daih a ni aw. Dil leh tawngtai a tih tlat kha dil leh tawngtai, tawngtai leh dil. Tawngtai chu enge awmzia kan tih chuan maw Pathian hma harsatna kan neih miah loh pawhin, natna kan neih miah loh pawhin, Mamawh nei ka inhriat miah lo pawhin dil tur kan hre miah lo chung pawha Lalpa chu kan Pathian a nih avanga amah nen inpawlna kan neih taka hi tawngtaina chu a ni. Chu chu prayer chu a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Harsatna i tawh i hre lo, mangan nei tawh i hre lo, dil tur em em i hriat miah lo lai pawha Lalpa chu i Pathian a nih avanga amah nen inlen dunna te, amah nen inpawlna te, Pathian chibai i bukna thin hi tawngtaina tak tak chu a ni. I tawngtai ngai em tih ni zan nia ka zawh che. I tawngtai ngai em? Harsa nei tawh loin Pathian hmai kal ngai em? Malaysia kan awm lai te, India rama kan awm lai te chuan dil kan nei a, Pathian hma kan kal ngun a ni. Harsana kan tawh loh hian kan tawngtai ngai em? Ka thiannu pakhat hi Aizawl Bazar-ah sawn dawr lian tak mai a nei a, tichuanin Covid khan a dawr kha a ti buai em em mai a, bungrua a la khawl hnem si, Covid avangin a hawng thei si lo, ba a nei a ni. A dawr luaman a thla tel a pe thei lo char char bawk a, ba a nei belh zel a, a khat tawk hian min rawn phone reng mai kan thiannu ni bawk a. Min phone a ka pick up ta chu a tap reng bawk a, a hman bawk a, a tap zel mai a. A tap ngun tawh tak hian a tawpah phei chuan a phone hi ka pick up seng tawh lo va, ka pick up lo chuan message mi rawn thawn a, tap lai emoji lem te mi rawn thawn a, a tap bawk a ni ang a nun kha, a tap teuh mai zel a mi rawn thawn thin a, a message ka la hriat reng chu ka tap nasa lutuk a tunlai chu ti ka lukham hian hul lai pawh nei lo te tia a han tah tak tak chu a pui hle a nih ka ring, tap nasa em em mai hi a nia. A phone ka pick up tum hian khawi eng ei awm ka tih hian mawi ka tih chu tawngtaina tlangah Pathian ka au tih hi ching em em a ni. A phone ka pick up tum hian eng ei tih ka tih hian chawngheiin Lalpa ka au tih te hi a ching em em a. Harsatna nasa tak tawk mahse ka tluk lo te hian ka hre ru thin a ni. Covid boruak an reh a, a dawr a chan em lo a. Vaneihthlak deuh mai a dawr kha a ran chho pangai le a ni. Ni kum kum tawp lamah khan bazar ah ka kal a, thil lei turin ka phone a ni. Chuan ka phone a pick up thei miah lo a, darkar chanve hnu velah min rawn call back a. Tah chuan a sawi chu, Enge i mamawh? Ka dawrah duh i nei em ni? min ti a, ka duh ka sawi a. Ka mamawh chu a lo call chuang lo a ni. Ngati ka phone i pick up loh ka tih chuan, Aw kan buai lutuk a, Christmas lai ni bawk a, customer kan ngah lutuk a, phone call ka lo hre lo a ni kha ti a. Thil pakhat hi ka zawt chak tlat mai ni. Ka zawt ta, Thiannu thil ka lo zawt che ka ti a, enge a tih chuan hei ka hre chak tlat. Tunlai i tawngtai dinhmun enge ni reng reng ka ti thut mai ni. A inring lawk lo bawk a nia ka thiannu chuan min zawt thut a ti a. Dik takin min chhang rawh ka ti a, ka thiannu chuan Frederick ka inpuang ang. Dik taka sawi chuan tun hnai ka inhralh thei lutuk a ti. Christmas lai ni bawk a, customer kan ngah lutuk a, zingkar atang ka inhralh tak tak a, thim thleng hian ka inhralh a, in ka thlen chuan ka bawk thawp a ka muhil a, zingah ka inhawng leh nghal a, dik taka sawi chuan tun thla hian ka tawngtai awm pawh ka la hre lo a ti a, tun thla hian ka tawngtai awm pawh ka la hre lo a ti a ni. Ka hrilh ta kan thiannu chu, E thiannu, Pathian hian dawr dang a pek belh tawh dawn lo che nih kha ka ti. Tikhan tawng suh min tawng chhiat ang a ti, ai ka tawng chhiat che ni lo. I nun ka ngaihtuah hian rethei a awm dan chiah i thiam. I retheih chuan Pathian i au nasa em em mai a, hosa awm dan i thiam lo. Rilṭam awm dan chiah i thiam, Pathian i auh nasa zia kha puar awm dan i thiam lo. Chuvang chuan Lalpa i hnaih reng theih nan hian i rethei reng ka ring, i harsat reng ka ring, i puarin i hosakin Pathian i theihnghilh zel ka ti a ni. Unau te u chu chu kan nun a ni ve em tiin zawt ang. Harsatna kan tawh chuan Lalpa kan au lo thei lo. Pastor pa min tawngtai pui rawh. Kohhran upa te min tawngtai pui rawh kan ti a. Nimahsela harsatna kan tawh miah lo lai hian kan tawngtai ngai em? Pathian nen kan leng dun ngai em? Lalpa nen kan inpawl ngai em? Ringtu tawngtai rawh. Ringtu tawngtai rawh. Eng che nge Setanan i tawngtai theihna a ti chhiat sak tawh che? Zela thlarau thilem chuan min tawngtai tir leh rawh se. Hallelujah! Min kai tho leh rawh se tawngtai turin. A tawp tihin ka khar ang. Tawngtai thin mite dilna pawh Lalpan a ngai pawimawh thin. A kal kawp tur a ni. Tawngtai leh dil hi. Kei hi hei tun thleng pawn nupui ka la neih loh chhan te pawh nih ka ring a, Remawi chu nei ran tawh a, hmeichhe pakhat a bum a, chu chuan a lo duh hlauh mai a, a nei a, hei a buaithlak khawp mai. Kei chu nupui ka la nei lo a, a chhan chu nula rim te ka thiam lo a ni. A mak tak tak nula rim hi ka thiam miah lo a nia. A chhan chu Mi lah hian ka leng vak ngai lo a, ngam patna te ka nei a, ka len ngam tawhna vek vek ah chuan zing dar thum thleng ten ka leng thin a ni. Mi len dan pangai len hi ka thiam lo hrim hrim a, a tha lo khawp a. Aizawl ah hian len ngamna bik ka nei a, chu chu Pu Dawma te inah a nia, kan team khawitu pa hi nia, ka nan veng hin nia. Ani hian ka leng thin a, in dang hian ka leng vak lo. An inah ngar ngar mai hianin ka leng thin a, tichuanin an ina ka len hian, Len chin tawk hi ka hre lo va, zingkar ar khuang te hian min haw tir a, zing khaw eng te hian min haw tir thin a, an nu hian min hal a, Frederick, a tuk a tih tur i neih loh hian tlaivar thak thak in a rawn leng a, keinin tih tur kan neih hian kan chau thin, haw tawh rawh te min ti a, an ti awm ang lo tak, min nawr haw chang te hi a tam a ni. Ka sawi duh chu len hi ka thiam lo, mahse tha em em mai chu Pu Dawma nen chuan Kan inkawm ngei em avang hian an inah ka len than em avang hian kan inkawm ngei a, harsatna ka neih hlet chu ka tan a tlan nghal thin. Mamawh ka neih chu min tihsak chak em em a nih chu. Amah nena fellowship relation tha kan neih chuan ka mang an hian ka tan chet har a ti lo a ni. Keini chu duh kan neih chauhin Pathian bulah kan kal a. Harsatna kan neih chauhin Pathian bulah kan kal a. Mangana kan neih chauhin Pathian bulah kan kal a. Amah nen inkawm turin kan kal ngai lo. Amah nen leng dun turin kan kal ngai lo. Kan tawngtai ngai lo. Chuvah chuan ringtu tawngtai rawh. Tawngtai thin mite dil chu Lalpan a ngai pawimawh thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zani tawngtai theihna Setanan nasa taka lo tihchhiat sak tawh che chu Thlarau Thianghlim in phelh sak leh vek che rawh se. Tawngtai turin Lalpa Thlarau in tichak thar leh che rawh se. Kan tawngtai loh avangin buaina tam tak kan tuar thin a. Thil tam tak chu danglam lo mahse i tawngtai thei a nih chuan engmahina hneh ngai lo cheng a. Harsatna lungin deng ruih ruih che pawh ni se i tawngtai thei a nih chuan i hmelah Lalpa vantirhkoh hmel an hmu dawn a ni. Tawngtai hi khawvela rawngbawlna sang ber a ni. Nang tal tawngtaiin Pathian hma dil la, i tawngtai tlat avangin i hmangaih te Lalpan a la ti dam dawn a ni. Lalpa min tawngtai tir rawh tiin zaninah hian a Thlarau Thianghlim i sawm ang u. Engchen nge Setanan tihchhiat sak tawh che? Thlarau Thianghlim min tawngtai turin ti chak thar che se, i duh leh keh darh la, thing thi la. Lalpa keimah hian Thlarau dik tak chu siam la, tawngtai turin min ti chak thar leh rawh tiin tawngtai theihna zaninah hian i dil leng u. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai.